International Chin Christian Youth Conference hmang tura palai lo kal zawng zawng Myanmar atang te, Australia atang te, USA te, Norway te, Germany te leh India ram hmun hrang hrang atanga lo kal khawm te kan Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei zainah hian Lai kawr, kawr chung ngawi tak mai min han pe a, ka lawm hle a. Hetiang hi hmanah Pu Ngunan a kawr hlak hlui a duh tawh loh min pe tawh a, ka lawm viau tho va, ka roh em em tho a ni. Hei tunkar tir atangin A Church Unity Silver Jubilee in lo lawm tawh a, a tir atangin han hmanpui cheu ka chak em em a. Amaherawh chu kan hun te a che pa hei naktukah kan haw leh dawn a, a tuk leh hian Carson Baptist College Convocation ka hmanpui leh dawn a, chutiang chuan i avangin helaia Youth Conference ka rawn hmang theih hi vannei ka inti em em a, min sawm avang pawhin lawmthu ka sawi a ni. Amaherawh chu thusawi tura ka inbuatsaih Ve laiin helai kan lo thlen hnuah thusawina hun ka neih zat tur te ka han hre thar a, chuvang chuan ka sawi tum lampang sawi vak lovin ti hian a tul tul ka rilru a lang ang ang kan sawi dawn a. We are one in faith, we are one in Christ tih kan thupui a ni a, tah chuan Pum khatna kan thupui a ni a, pum khatna chi hnih, politica pum khatna leh rinna Krista kan inpum khatna an sawi thuak thuak ka duh a. Kan history atangin kan tan teh ang, tute nge kan nih kan tih chuan kan pi leh pu te kha tuna Mizoram leh a chheh vel lo luah hmasa ber tu a nia he ram hi kan ta a ni. Tuman an la luah ngai lova kan ta a ni. Indigenous people an tih kha kan ni. Chutih lai chuan an rorel dan chu Greek city states ang deuh khan khawtinin lal independent an nei vek a, amaherawh chu Independent theuh an ni nain an inpumkhat tha em em a, they are closely knit together by the fabrics of society, culture, tradition and customs. Tlang hrang hrangah lal hrang an nei nain pumkhat an ni. Khati laia khawvela sorkar ropui leh chak ber British sorkar nen kan indo va, kum 50 kan indo a ni. Thisen tam tak a chhuak a, kum 50 hnuah chuan kan pasal tha te chu British Army ten an overpower ta a, an hneh ta a. Tichuan Buckingham Palace atangin Kan ram chu British Empire a annexed a ni, rinluh a ni tih chu problem a lo ni ta a. British hnuaia kan han awm khan min han bel chiang a, khawthlang lamah Bengalis te Assamese te an awm a, kan in ang lo tih an hria a ni. Chhak lamah Kawl ho an awm a, kan in ang lo tih an hria a ni. A inkar a mi zawng hi thisen Inzawm thlah khat kan ni tih an hria a, rorelna pakhatah i dah teh ang an ti a. Chumi ngaihtuah tur chuan Chin Lusai Conference, Fort William, Kolkata-ah 1992 ah khan an nei a, kum 132 a liam tawh a ni. Chuta dignitaries, local conference member te chu Lieutenant Governor of Assam te, Chief Commissioner of Assam, Chief Commissioner of Burma, Chief Chief of Army Staff, Commander in Chief, Madras. Military Secretary, Foreign Secretary leh Quartermaster General in India te an ni a. Khati laia thuneitu lian te vek khan ni. Chu Chin Lusai Conference chuan he mite thlah khat an ni unau an ni. Midang Kawl ho emaw, Bengali emaw, Assamese te nen emaw hmun khat a dah chian ni lo tih kha an acknowledge a ni. Tichuan an tan rorelna a hrang siam sak ila, amaherawhchu Under Chief Commissioner of Assam ni rawh se an ti a ni. Chu a tir te atangin India rama mi dah rorelna pakhat hnuaiah an lo tum a ni British sorkar khan. Amaherawhchu chu chu a hlawhtling ta lo va. A lehlamah chumi opposite chiah chuan an divide and rule policy hmangin khawvelah min then darh ta a, a then Burma ah kan awm a, a then India ah kan awm a, a then East Pakistan, the then East Pakistan, now Bangladesh ah kan awm ta a ni. Tichuanin kan inthen darh ta char char a, Sangkhazakua 66 ah Independence Movement a lo chhuak a, chu chu Reunification Movement hmasa ber kan ti thei ang. Amar chu independent a ni, a hlawhtling lova kan hre vek a ni, sawi tam a ngai lovang. Chumi hnuah chuan kum 1988 ah khan Zo Reunification Organization, ZORO, tih hi a lo ding a. Movement lian tak a lo awm a, chu movement hruaitu chu Brigadier T. Sailo, former Chief Minister of Mizoram a ni. Champhaiah First Zomi, First World Zomi Conference an nei a, tah chuan kan nomenclature tur an siam a. English hovin Mizoram a mi Lusai min ti a, Burma mi Chin min ti a, Manipur mi Kuki te min ti a. Heng hi hnam dangina dik lova min kohna vek a nia, kan hnam hming dik kan pianpui kan generic name a ni lo ni. Pakhat mah hi kan generic name a ni lo. Dik lo taka hnam dangin kan hming an phuah chawp a ni a, khatia min phuah chawp lai khan keimahni hian Lusai kan inti ngai lo reng reng, Kuki pawh kan inti ngai lo reng reng, Chin pawh kan inti ngai lo reng reng. A lo rei a, ziak a, Chin an tia, Kuki an tia, kan ni emaw kan ti chho ta, vawiin kan thleng a ni. Chuvang chuan kha conference Champhai a neiah khan Kan nomenclature tur an siam ta a, Zo tih an thlang ta a ni. Chuvang chuan Zo hnahthlak zawng zawng kan hming inṭawm tur chu Zo ni sela tih an rel a, an pass a. Khawvel pumpui atangin World Conference a ni a. Zo hnahthlak zawng zawng kan kal a ni. Tichuan a hmingah pawh Zo Reorganization Organization, ZORO, an ti a. Chutah chuan reunification chu a U-turn ta a. A hma chuan mnf movement-ah chuan a demand for independence a ni. ZORO movement-ah chuan reunification within India a ni ta a ni. Vawiin thlengin ZORO chuan He hna hi a la thawk zel a ni. Chu chu kal zel a, kumin September thla ah khan kei pawh Maryland ah leh Indianapolis ah thu te ka rawn sawi a. Reunification within India ka rawn sawi a ni. Tichuan, America rama kan NGO te, kan kohhran hruaitu te, Inpumkhatna thu sawi turin hma kan la ho va. Myanmar ah hian kan revolutionary forces te an inngeih lo va, hnam khat ni si an in an inngeih lo a ni. Tu tan mah thatna a awm lo. Keimahni leh keimahni kan inti te a kan inti chak lo ringawt a ni. Kan vai pawh hian kan len loh tehlul nen kan delh chin ram kan awmna chin hi 21 degree to 24 degree east latitude, 91 degree no 21 degree to 24 degree north latitude. 91 degree to 94 degree east longitude ah kan awm a ni. Kan Delchin ram hi square kilometres one lakh 45,000 square mile a ni. Hei zawng zawng hi kan ram a ni. Mihring pawh chhiarpui census mumal taka nei nih loh avangin engzah nge kan nih kan hre lo, millions fe chu kan ni ve tawh ang. Khang zawng zawng kha kan lo awm hrang rei lutuk tawh a, hnam hrang emaw kan inti tawh a ni. Chuvang chuan Zoro a lo awm a, infuihkhawm leh zai India Union ah a ti a, chu thu chu sawiin USA ah ka lo kal a. Tichuan kan chhunzawm zel a. Chu mission chu ka kovah hian dah a ni. I am given that mission. Tunge min pe tih chu min zawt lo mai ula. He mission hi ka ko a nghah a ni. Tun thawhṭanah khan Chin Brotherhood leh Chinland Council hruaitute ko kim takin ka office-ah joint meeting kan nei a. Kan inlungrual em em a, Pathian hnathawh ni ka lawm a ni. Kan Kohhran hruaitute USA atanga lo kal a CC leh CB te nena kan joint meeting a lo tel te kha khawngaih takin han ding lawk teh u. Aw, anni pahnih hian min telpui a lawmawm khawp a ni USA atangin. Heng hi India sorkar hriatpuia kan tih a ni. Chutiang chuan tisa lamah, politics lamah, khawvel thil lamah inpumkhatna a awm mek a. Tunlaia geopolitical behaviour kan thlir chuan, the instability of Myanmar junta te kan thlir chuan one day this will be a possibility kan ti a ni. Khawvelah circumstance reng reng hi favourable a ni. Circumstances reng reng tunlai khawvela thil thleng hian Manipur-a kan unaute an buai a, Mizoram-ah an rawn kal a. Myanmar atangin Mizoram-ah an lo kal a, Bangladesh atangin Mizoram-ah an lo kal a, tunah hian englai pawhin 40,000 displaced people hi Mizoram-ah kan nei reng a ni. Chung zawng zawng chu India sorkar hian harsatna nei miah lovin min enkawl sak a, engmah harsatna kan nei lo, pawisa pawh kan ngah tawk a ni. Tichuan, he lama kan unaute inngeihsen kan duh a, harsatna kan tuah kan kalkhawmna chu Mizoram hi a ni. Kan Jerusalem chu Mizoram a ni a, chu chu India ram a ni. Chutah chuan tunlai khawvel boruak kan thlir hian hmun khatah hian min awmkhawm tir hi kan Pathian hian a tum a ni awm mange tih turin heng tawrhna hrang hrang hi awm mah se langin blessing in disguise a len ni dawnin a lang tlat a ni. Chu chu politic ah duh tawk ila. Kohhran lamah Kum 25 liam ta khan Isua Krista Kohhran Bualpui NG te leh helaiah Lairam Isua Krista Baptist Kohhran te Kohhran pakhatah in lo insiam daih tawh a ni. Chu chu Mizoramah chuan inpumkhatna thu kan sawi dawnin vawiina LIKBK Kohhran hi a hmahruaitu in nia kan chhuang chu a entawn tlak in ni. Tunah Silver Jubilee kan lawm mek a ni. Ke inpen hmasa ber a ni. Tichuan October ni 27 ah khan Aizawla Mission Veng Biakinah Mizorama Kohhran pariat ten Inpumkhatna, thawhhona huang siamin a Council of Churches in Mizoram, CCM, a lo piang ta a. Ni 27 October-ah CCM a lo piang a, Kohhran pariat te tuneng kan thawk ho mek a ni. Kha Kohhran pariat te thawhhona Hawnna kan nei niah khan chibai buktu atan man ka ni ve a, chibai bukna te ka nei a, ka lawm khawp mai. Tichuan hmanni lawkah khan Lalpu te an lo kal a, USA atangin. Anni kha Go Harvest Ministry an ni a. Lalpu chuan inlarna vision a hmu a, nikum a daih khan a hmu a, kum hmasa te khan vawi thum a hmu a ni inlarna hi. Mizorama nausen lubul Tam tak an lo awm a, an thisen a lo luang dul dul a, chu an thisen chu a lo au va ti a ni. Adult hemi abortion nau tih tlak tam zia te Pathianin a hmuh tir a. Chumi atang chuan kan sima lam kan hawi leh chuan Zoram thar a piang dawn a ni. Zoramah hian sorkar thar te a lo piang dawn a ni tih kha a hmu a ni. Tichuan May thla an rawn chho va, ka office ah kan inkawm a, Pastor leh Missionary rual te an rawn chho a, tawngtai rualna kan nei a. Tun ni 21 atanga ni 24 nili chhung khan Aizawl Arm Venga First Battalion MAP Playground-ah Harvest Festival an rawn nei ta a. Chu Harvest Festival ina thupuia a neih chu Khawvel pumpuia zo hnahthlak te Unity in Christ ni leh ta a ni. Chu nichinah politics lama Inpumkhatna a inher vel mek kan ngaithla a, vawiinah chuan Kohhran, kan thlarau lam nun enkawltute inpumkhatna thu vuanin kan lo kal khawm a, ke kan pen mek a, America atangin Pathian mi hman ten khawvel pumpuia Zofa, Zo Diasporas lawng zawng te nen Pathian lam kan hawi tlan a, Unity in Christ kan nei theihna turin Crusade an rawn nei leh a. Khawvel a la awm ngai lo a vawi khatna a ni. Engatinge khawvel thilah pawh, thlarau lam thilah pawh inpumkhatna, inpumkhatna, unity, kan ti tak sup sup. Vawiinah hian he hnam hi Pathianin a buatsaih mek a ni. Tisa leh thlarauah inpumkhat turin min ko mek a, circumstance thil lo thleng zawng zawng hian chu chu a kawk a ni. Chuvangin kawng kan la zawh dik zelah kan inngai a, kan Pathianin min hruai zel anga engtik nia maw chuan kan la inpumkhat ang. Awle Kohhran inpumkhatna ecumenism hi ka lu ka buaipui ve em em a. Hemi ecumenical movement lo chhuahna ah hian ka thei ang tawk tawkin ka tel ve thin a ni. Tichuan khawvel chu sawi ta lo ila tawi zawngin Khawvelah hian Kohhran hi a awm tam tual tual a ni lova, Kohhran hi a tlem tual tual a ni. Kan inzawmkhawm a kan pumkhat zel a ni. Khawvel chu tunah chuan Global Village a ni a, tawng hi a awm tual tam tual tual a ni lo, tawng hi tlem tual tual a, tawng tenau a thi zel a ni. Nakinah chuan khawvelah hian tawng tam kan hmang dawn lo. A te hi chu thi zel dawn a ni. Tichuan khawvel pawhin pumkhat zawngin a kal ta. India ramah chuan India chhim lamah kohhran hrang hrang an awm a, e a tha lo ve. Ho India chhim kohhran Church of South India i din ang u an ti a. An danglamna zawng zawng an kawr an phelh a. Hei kan thurin a ni, kan thurin a ni an ti lo. India ram chhim lama Kristian ten Church of South India an din mai ni. India hmar lama mi ten Church of North India an din leh mai ni. Problem an nei lo. Hnam dang zawkin in unauna an tih theih laiin Church of North East India din ve kan han tum a. Thui tak kan kal tawh. Mahse, Baptist leh Presbyterian te kan in sawi rem thei lo a ni. Miin baptisma nausen a nih laia a duh chuan chang sela, puitling a nih hunah pawh duh chuan chang rawh se kan tia kan pum mai. Mahse, miin lo chang nawn duh ta sela engtin nge kan ti ang? Kan tia. A thenin chan nawn thei ni lo, Lalpa pakhat, Baptisma pakhat tih a ni ti tlat. Thenin chang nawn duh chuan chang nawn tur a ni ti tlat. Chuvang ringawt chuan vawiinah hianin Presbyterian leh Baptist hi kan inzawm ta lo a ni. Kan thukhel hi a nep khawp mai. Tunhma chuan Presbyterian Kohhran leh Baptist chu pakhat ang tluk kan ni a. Kan zinna pawh thusawiah kan inruat tawn vek a, kan pem pawhin kan inpawm tawn vek a, Pastor pawh, Upa pawh, dan zawhkim pawh, thunun lai pawh kan inpawm tawn vek. Kristian tlangau kan enkawl tlang a, Sunday School thuhmun kan nei a, Sunday School zirlaibu pakhat ṭawm kan nei a. Pakhat angin kan awm a ni. Tunah chuan kan ni tawh lo. Bera min ruk sak tum reng reng ten kan awm tawh a ni. Lal Isua tawngtaina dodal zawngin Kohhran ho kan pen tlat a ni. Chutiang chuan Church of North East India kan din thei ta lo va. Amaherawhchu tunah chuan Mizoramah chuan Council of Churches in Mizoram kan lo din thei a, ke kan pen tan leh mek hi a lawmawm em em a ni. Tichuan a tawp dana kan sawi duh chu Kristian thurin hi a awm a ni. Kristian thurinah chuan kan leng vek. Kohhran hi hmuh theih leh hmuh theih loh a awm kan ti a, hmuh theih chu hei hi a ni mai a, hmuh theih loh ah chuan pakhat kan ni tih kan pawm si a. Hmuh theih ah kan hrang ta a, chawlhni a lo nia biakinn ah dar kan vaw ri sup sup a, inkhawm tur lamah tian a kal pakhat tian a kal a, kan insul pel zut zut a. Kohhran pakhat ni la biakinn pakhat kan nei nga pastor pakhat chawkidar pakhat a tawk der. Pastor hrang hrang chawkidar eng emaw zat khuang pawh engkim kha hrang a ti vek a ngai a, expensive em em a ni. Aizawl khawpui chu eng nge City of Churches te an ti tawh a ni. Khawhar ni inkhawm mitthi awm ni ah chuan Pathian hla kan sa tlang kan lam tlang thei tho si a, chawlhni ah chuan kan inkhawm tlang thei reng reng lo. Kohhran thenkhat phei chu nupui pasal ah pawh kan innei thei miah lo a nia, a dik em hei hi? Lal Isua ringtu vanram kal tum theuh theuh, Kohhran a hran avang ringawt mai a, kan fate in hmangaih pawh in nei thei lo a kan siam hi Pathian hmaah thiam kan chang ang em? Kristian thurin chuan Lal Isua hi chhandamtu a ni a ti mai. Amah ringtute chuan chatuan nunna an nei dawn a ti mai. Kristian thurinah chuan kan leng vek, denominational doctrine te te kan nei hrang a, kan kuah bet tlat a, tha zawkah, dik zawkah kan inngai a, dik zawka inngai zawng zawngin kan dik lo zawk vek. Pathian hmaah tunge dik ber a inchhal ngam awm i? Tumah kan inchhal ngam lo vang. Kohhran pa kan tih. Augustine-a te a khang ho zawng zawng pawh kha baptisma chungchangah te, sacrament chungchangah te pawh an ngaihdan in ang thei miah hleinem. Kohhran pa kan tih, Pathian thuthiam kan tih te pawh kha duh hi nge dik ber awm chuang. Chuvangin kei ka duh dan chuan biakinn pakhat hi awm sela, kan zavai hian lawi ila, nausen laia baptisma chang duh chuan chang mai rawh se. Puitlin nua chang duh chuan chang mai rawh se, chan nawn duh pawhin chang nawn mai rawh se, camping ah pawh an lut nawn fo lawm le. Lal Isua'n min chhandam tih ring apiang kha awm vek ila, min chhandam dan chip chiar a, chhandam nih inhriat leh hriat loh tih ang reng leh chhandamna a bo thei bo thei lo tih vel kha buaipui lo ila. Kan tho leh dawn tih hi pawm mai la, kan thawh leh dan turah khan buai lo ila. A then chuan kan muhil vang vang a, rorelna nia kan tho chauh dawn an tia, a then chuan direct in van kan thleng hman thleng tlang an tia. Roman Catholic te chuan Purgatory ah kan awm phawt an tia, chhungte tan, chhungte thi tan an la tawngtai a. Chhungte thi tan a tawngtai duh chu tawngtai mawlh mawlh rawh se. Tawngtai ngai lo tih chu tawngtai lo mai la, engah nge biakinn hrang kan sak kher ang? Agree to differ kan ti mai dawn lawm ni? Chu chu a ni. Baptisma te pawh chutiang chu a ni a, e, a thenin lu ah an thlawr a, a thenin hnim phum a, hei kei Presbyterian pa ka ni a. UPC Kohhran atanga kan Paula'n lo luh dawn hian Baptisma chantir leh tur kan tia. Kan Pastor te ka zawt a, engatinge a theh a theh pawh, a thlawr a thlawr pawh, a hnim a hnim pawh kan pawm kan ti si a. UPC unaute a inhnim a, kan pawm leh si lo. Kan pawm kan ti si a, an lo kal a, kan Kohhran an rawn lut a, Baptisma i chang leh tur a ni kan tia. Kan danin kan pawm lo tihna a nih chu engatinge ka tia. Min pawm bik lo a, kan pawm kan pawm bik lo tih kha ni ringawt mai ni. A biblical lo reng reng kha kha a mihring tlat. Tichuan lo lut duh reng pawh an lut thei lo a, nupa an inthen phah a. Khati kha kan ni a. Chuvang chuan heng te te ah hianin buai lo ila. Khatiang te te ah khan buai lo ila, kan mimal, kan kohhran mal thurin te te ah hianin lawi ho vek mai la, pawl chhuak kan tih te pawh hi awm ve mai mai rawh se, min ti pawi pha lo reng reng, kan bula an awm chuan an tha ve mai ang. I a hranga kan nawk chhuah hian a buaithlak zawk. Chuvang chuanin ngaihdan zau deuh hi nei langin Kohhran hi pum khatin awm ila, a thih ve leh a vanram kai nghal tura inngai kha ka bulah khan thu mai se. Kei nakinah thaw leh a na hunah rorelna nia tho chau tura inngai kha kan thu tlang a, kan zai tlang, kan lam tlang mai tur alawm. Tunge a dik zawk leh zawk lo hre tak tak. Kum sang rorel hi tunah kan rel tawh tih pawh kha a pawi lo. Kan la rel lo nakinah tur a ni tih pawh kha a pawi lo. Ṭanchhan kan nei vek. Khami avanga inhmuh sakhi kher kher kha a ngai lo a ni. Chuvang chuan tunlaiah chuanin Kohhran hrang hrang mai bakah sakhua leh sakhua pawh coexistence an ti a, awmtlan thiam an tum tawh zawk a nih lai hian keini Kristian te leh nghal rindan thuhmun te hi Eng emaw te te avanga kan peng hrang hi a tha ka ti lo va, Manipur-ah te communal wise in Kohhran a ding a ni. USA-ah pawh ka duh aiin Kohhran a tam tam khawp mai. Kohhran te hi communalize chi a ni lo, rinna thlarau lam thil a ni. Chuvang chuanin i kan intei te mai mai heti hianin aw hemi Kristian thurin pawm hi awm mai la e Sacrament te pawh Roman Catholic chuan Sacrament tam tak a nei mai ni. Salvation ho chuan Sacrament an nei lo reng reng. Puan zar hnuaiah an kal tlangah an lungawi ve em em mai. Kan thian tha tak tak tho te an ni. Khang ka hrem hmuna kal tur tih ngawt bik tur a ni lo. Chuvang chuanin Zainah hian kan sawi duh chu i haw u kan rilru i ti zau ang u. Helaiah Kohhran pahnih pakhat a inchhun khawmna kum 25 na kan lawmna denchhen hian he thu hi huai takin a sawi ngamin ka hria a. Chumi rual chuan hei hmun hrang hrang atang kan thalai rual te in lo kal a, thalai te ngat phei chu ngaihdan tih zau tur, ngaihdan hi tih zau viau tur, Baptist leh Presbyterian Kohhran indawrna inbiakna ah hian khawmpuiah ka tel ve zeuh zeuh tawh thin a, ala kum naupang deuh leh thalai ho hi chuanin inzawm leh kan duh deuh vek a ni. Kan pastor senior te rawn ding ṭaih ṭaih a, Ma nah khan ti khan min ti a an tia, a buai zo leh vek zel. Ṭhangthar te hi chuan inzawm kan la duh ang tih hi ka ring tlat a, a bik takin zainah hian ṭhangthar te Pathian duh dana pumkhat ni zel turin a tak taka kan biak in kan nihna te zawng zawng leh kan hming te paih a kan ti thei hrih lo a nih pawh hian thinlung lam tala kan inzar zawm a, thawhhona kan tel a tha ka ti a. LIKBK pawh eng nge ni Churches in Mizoram tihah khan E, in lo tel ve te lawmawm ka ti khawp mai a, Kohhran pariat thawhhona zingah chumi a tel te zingah chuan zainah hian ka tel avangin in bulah ka awm avangin ka inthlahrung lo a, ka tlang nel hle a ni. A bik takin kan thalai te in kal dan leh hunah rilru zau pua Kristian zawng zawng inpumkhatna thinlung pu darh zel turin kan chah a che u ka lawm e.